kan thianpa Thlarau ziak tu puipuya mihring boral to Thlarau thingkhat te hian mila chenchil hi mana ta to karing ve te thlata kaloring dik hle mai bok college kan zir chho ve nuin kan thian zinga fel le zirmi ber ngoi choi ber ni bok somte chuan phailama zirna thazok panin min thlo thlak san atul ta a chuk tur hi airport thleng kan zuk thla kallama kan hlim thlak te lul nen kan holam chu tong pei po kan om mi ulo dik taka soi chuan kan thian ziang ngoi choi ber nima se aril ru atlongin mi poi soi kha a lau hlia hlia thin kanin komna ari hle to a kanin hrichiang tlang hlom boka a thin rim phei chu voi kha che kala hria ni tin zantin deu tho in kom khom thin kan ni poti la ka soi sual tam om love kum thuma liam le mek chuan azira zir pe lo na na chu taxi ka khal atul ta ka thian dang pani ero high school a zirtir tu na an thok thung thiante ka hluk lo hlom ta phot chu ania tu ma ka mo theilawa ke ma che kani chu wangin ka na rin om le te matakin ka thok mai tur ni ti chu ka ngai dan ani ka kum thum chung khan som te po aron ho chho ve fo thina thian ho kanin mukhom le chu seitur kan nga in kan lim tlang dar dar thin khop mai September ni som panga kumsang ni som pani motor sel ka do wangin ramhlon lampanin kain khal choka rai pokatlan main ka phone chu aron ria tu dang ni lovin kan thianpa som tiang ngei kha ani karon chhodona dar ni vela milo mokula ka bek ve ma hawin lain kan dei maya bek le ka tum point om zia nei lo aron hodona ati thindan pa ngai ani awangin ngei khata ngai maya phur chetin ka thian dang pani te chu som tia ron ho tur thu chu ka hril zuya ka thian pakhat zok jona chu alif lak lai lo ni hlawa kan pani chuan lengpui airport lam panin phur takin kan tlan hlata a reivak lo kan nga nuin kan thianpa po aron lang zui ve ngala hlim taka in ko khomin zona chi hrang hrang kanin zot molmola o ai ti ba kin min changlo motora kan lu nu chuan som ti om dan chu dik lo thlata hriat na kanaya azin chawani don hi tin ka ngai dan chu ka thlak le ta thuaya thlong taka thlanin som te te veng chu kan thlenga ma se mak tak main som te chuan an veng ton tira chuk chu adu ta tlat maya rei fe kan hnia nu point zana in lo leng zok don nia ati ta tlat maya kan thian som ti om dan chu mak tin kan haw rongot mai ani atopa zong kan kaltir ta nge ngeya jona chuan kan thian pa om dan chu makati thule thil fello om tlata hria thu chu min hrila keipo chu karin dan chi ani thil dik lo tak chu ka thian pa chunga chuan a thleng nge ani ti ka hria ma se jona chu thil dang ka soi pui te dei zoka kanin transfela thuiwak lo kan thlan noin ka phone chu aron ria ka pick up thuaya trapri hom thom chuan min ti hril hei hle mai motor chu kong sira kan pak thawata beki somte farnu chuan trap chungin au delhi aboral thu thuthin thong le dang dai tak chumiron hril tamaya kan bang boin angei na kan hrelo kher mai tun mai khan airport atangin motora kan chuang hawa tun maya khan kan thla kha ani si bekila bek theilowin atap char to mai sia oi tur ani le ni lo po hrethiam har takani angei na hrelowa kan ngoi dun reng lai chuan jona phone chu aron revelia kavaban sak thoya engkima chiang ta som te pate chuan jona in thian pa som te chu voin chamalam khan an landlord te motorin an chesola hospital soichun zom thailovin apatia patling ve me po in sum zo lovin atrap zuya keini pani po kan bang chuang lo ani thailo ala thilo
tia orol to pa out chuak chungin motor tang chuan ka thlan chuak ngala kan thla na hmuna tang chuan ka au vak vaka jona ero kongpuya thuin alo tap char char thunga jona chu kai thoin somte chu anina om tawng ti le tlan pui chu ka ruala an in omna a hlat tham ema wangin kan tholop lopa ma se chol kan tumlo kan thlan char char mai ani anin kot kan tlen chuan mi an lo tam hle maya makti mel takin mi lo thlir thap ti ka hria a om tho mai somte chuan an veranda mi lo mu ngei kan la be sei tlata ma se kan thianpa mel mu tur alo om lo cheu thi tura kan la da phal miu lo awangin in chung lama tal a mel mu kan la be sei tlatani in chung kan lu nu chuan engkim chiang ta kan thian somte kha alo boral ngei ani ingwang nge aboral tir leng pui kan kalma dei khan tu emo berin aboral thumin hril lo a thian thaber te chu min hril ve om tak entin nge thi to si kha ataksa kan la khoi thei khati chung zong khan chanchin min hril tumin kan chung te zong zong an boya tu man min betlang thei lawa phone la kan switch off box si lo an veng ton tira kan thla liam nu lok khan miron contact lang thei chau ti na ani chu amak khawp mai